Sual man leh thil thlawn pek ziaktu Sangte Ronald Rome bungruk chang 23 Sual man chu thihna a ni si a, Pathian thil thlawn pek erawh chu kan Lalpa Krista Isua zarah chuan chatuana nunna a ni. He thu hi kan Lal Isua lo kal leh thleng chu a ding reng dawn a ni. Amaherawh chu a lo kal leh hmu hman lova suala awma kan thih erawh chuan chhandamna a awm tawh lovang. Tuna kan la dam lai ngei hian Pathian thil thlawn pek Krista thihna leh thawh lehna hmanga chhandamna hi chang turin Lalpa Isua Krista ah i intulut thuai ang u. Krista thihna leh thawh lehna rinna lo tawmpuina lo chuan ringtu a awm theih loh. Kan lo rin ber tur chu kan sual chin rala a awm tawhna leh a thawh lehna hmanga thiam channa kan neih tawh hi a ni. Chumi ah chuan sual pu taksa kha thi tawhin thil siam thar kan lo ni tawh. Ringtu chu Pathian fa a vuah a nih tawh avangin sualin a intibawlhhlawh duh tawh ngai lo a ni. Kum 2000 liam daih tawh a Pathian thil thlawn pek hi hun tha kan la neih lai hian i lo chang ve ang u. Kan Lalpa Isua Krista lo chu van kawng dang hi a awm miah si lo va, suala kan awm reng laia thihna kan chunga a lo thlen phut chuan chatuan atan hremin kan awm dawn a ni si a. Krista Isua a awmte tan erawh rorelna hmaah pawh thiam loh chantirna reng a awm tawh lo vang. Sual man thihna nge kan thlan dawn a, chatuana nunna Krista Isua a a thlawn tawpa min lo pek chu ni dawn. Lalpa avanga tawrh kan hreh chuan sual avanga kan tawrh hi a rapthlak zel zawkin Chatuan atan a aia rapthlak chuan min la hmuak bawk a ni. Lal Isua Krista chu kan inthuamna ni se, a lo kal leh hma zawng chu chhel takin rinnaah i lo awm ang u. Mi rinawmte lawmman hi a theu neu lo hle dawn si a. Kan inchhir lehna tur thil hi chu ti duh tawh lo vang u. Lalpa rinnaah awm tlatin sual lam chu hawisan hmak tawh zawk ang u. Amah ngei a lo kal hunah chuan lawmna sawi hlei theih loh chu kan chang thei ang. Pathian chu a daw thei si lo va, amah ringtute chu Hmun min buatsaih sakah chuan min la hruai ve ngei ang a, hlim tawp awm lovin a kiangah kan cheng kum khua thei ang. Rome bungruk chang 11, A thihna chu sual lam kawngah chatuan atan vawi khat chauh a thi a ni. A nunna erawh chu Pathian lam kawngah a nung a ni. Chutiang bawkin nangni pawh Sual lam kawngah thi tawhah inruat ula, Pathian lam kawngah erawh chuan Krista Isuaah nungah inruat rawh u. Lalpan malsawm che u rawh se.